Greece rama Icaria clear car pakhat mun re tak clear car lian vak lo ancient tradition le annun dan phunga wanga riat lo tak hian tun hnai luk khan thil thleng dang lam tak mai an ma chona hei hian mi sang tam tak mai makti a lo baka a channa ni thei tur omang an ngai tu na sa hle bok thil eng tak mai mihring pian hmang ang pu he clear car chunglam wana in lar chu mipui te hian an hmuwa mak an tiin angai na an shelo hle he thil eng tak hian minute reilo te chung a oa midam tak tual chung mi le khwalzin te chuan hei hi sa khona lam thil ani lo pon thil mak tiin an soi ani tual chung mi te lama tang chuan hei hi pathian thil ti ani an ring mihring pian hmang ang puwa in lar hi ataksa tangin eng hi aron chuaka hei hian abul vel zong zong hi a en chuak vek thei ani mita mutu te chuan le tanga metar eng muza ta sanga he thil hi a thoka zoimuanga che sonin anhuwa wana thamral ta anti report atanga landanin he thil eng takhian minute som chung vel mu thein ain lana helai hom chunga chengte tan chuan pona chu vek na man ane mi chen khat chuan thalak baka video ten an la a social media lama po adar chak nga hle hei wang hian Greece rampum baka rampon lam thlengin ngai ven a hlo zui ngal bok thalak hi chiang takin han en la a pian mang hi imuthiamin karing a eng em ane Icaria clear car hi Christian kulmuk tam tak lo to na ania chuwangin he thil eng maktak khi an tan chuan chunglam thil ti ani an ring ngal bor ane he clear car hi sakhona lama thil poimo tak tak omna hmun ania man lai biakin omna le puithiam ho omkhom na hmun ani thina biakin ta chu maripola siam ani baka mithiang him then khate pola siam ani bok sakhona lama hun pui lomna hun bo sa yang te chu tol chung mi te ngai poimo em ani bok he clear kara cheng te hian rin na thuk tak an nei ani thil eng tak mai lo lang thut mihring pian hmang ang pu hi pathian atanga chuak ani an ring ani tol chunga sakhorong bol tu te chuan he thil eng tak hi an ngai ven ngal em maya he thil eng tak hian pathianin thu cha du anei ti aron ti lan na ni ringin hei hian an rin na le an tharau nun in en fia turin aron hria tirani an ring bok then khat vele thungin he thil eng hi Icaria mithiang hlim Saint George ani an ring vele a chuti rualin a thenin Christian te vantir ko ani an ring vele bok he tiangan soita ka chuan he thil eng takhi guardian angel mithiang hlim ani lo pon maripo ani mai thei anti Icaria mi te hne na an mamo hun taka aron in lar ani ma na he thil thleng hi adar chauzel taka chuan mi ngai ven a hlo ta hle maya a chan chu hei hian muan na hlim na le dam na he thilan hmu lai hian a thlen wang ani tual chung mi then khat chuan he thil hian mal som na thlenang ten an soya anhuwa phei chuan hei hi thil thleng pal ringot ni lovin hun thiang hlemani tian shata ani ziak tu le theology then khat ten he tiang thil thleng hi chu thil mak thlerin an lo thlir to thin tian soya he tiang thil ro pui tak hi a thleng chung hian Icaria mi te zong zong hian an thil mu hi an oile vek chuang lova ring hel tu le scientist then khat ten he thil thleng hi soifia na an nei ta ani he thil thlen chana hian atmospheric condition thil mu sual na ani lo pon mihring siam chop thil eng aniang ti ang ten an soibok theory pakhata chuan meteorological phenomenon light pillar tian ko hemi wanga thleng hi ani an ringa
Lea eng chu vur crystalline vana ain khalanga hei hian mishing ang tak pian hmang chu a hmu sual tir ta ni an ring heng light pillars te hian achang chuan pian hmang danglam tak tak an nei thina abik takin van boruak thiang tak le khowo tak noya te hetiang thil hi a thleng du bik an ti theory dang le a chuan hei hi electromagnetic wang ani lo pon satellite ani lo pon thlona tanga eng en khal wang ani an ring le a hei hian thla chu boruaka thlok angin asiam ani an ring Icaria thil thleng ang tho hi mundanga po mu alo ni vele to boka entirnat Portugal le Bosnia te alo thleng to tin hei baga hian khovel puma mun sang sanga vantir ko mu thu hriatur aum nuala hei wang hian mitam takin vantir ko ani an ring ten kha chuan scientist ten hetiang hian shilfian na pema se ring tu te tan beise na lian tak siam sak tu ani an ring thung he thil thleng wang hian Greece rampum baka khovel mun sang sang atangin he thliar kara mun thiang hlim hi an tlo ta sup supa a chan chu mu ve anin beise ani he thil eng tak in lar hi Christian ten hun har sa tak an to lain an mu thina an ma ni hroi tu anga an ngai thin ani vana in lar zinga an lo mu to chu Mari Isuanu ania kum tam tak chung khan khovel mun sang sanga an lo mu to thu report ha ani hetianga in larna tongtu te hian thlaraw lama har tharna an chang thina an mu na thin mun te hi mun thiang hlima an puang thin boka khovela mun sang sang atangin sakhomi ten kum tinin an thlo thin ani in larna an mu to zinga mi te hriat lo ber pol chu Lady of Fatima kha ania Portugala kumsang hazako song pasari khan peram veng tu pathum lano pang tak chuan thla eng mozan chu Mari an mu thu an soya in larna hian malam huna thil thleng tur chungchang a hriatira chung zinga chuan indo pui pahni na thleng tur le communism thleng tur te a hriatir ani hetiang tho hian Lady of Lords Friends rama kumsang hazaria songa pariat khan a thleng vele to boka meicheno pangte Bernadette Subus chuan Mari amhu thu alo soi vele to bok ani amhu na mun hi Catholic ram thiang hlima chuan mun poimo berta zinga mi ania maktak main mitam takin tui thiang hlim anin nuin annat na lakata andam ta ni nan soi ani chu wangin hetiang in larna thleng thin hian thil engemo hriatir anei thina sakhona lama atlang puin Mari in larna hian a hriatir thin chu tongtrai tam tur le feltaka nung turin tin chu mai baka thlaraw lam thil ngai puimo turin a hriatir thin ani chu wangin Greece rama Icaria thlerkara thil thleng po hi thil ho mai mai ni in alang lo he thil thleng hianin thil engmani tak chu tual chung mi te hi hriatir atum ni in alanga engchi nge ti ero kan shelo thung ani amaro chu thu chiang zo ala hriat thein arin ole tuntumadan chuan khati zong kha ani e